bé vết ule với là cái thil ron siam tur chu broccoli le alu chuan ilo siam chanang tel kan leanga kian tel sathun kan mak lam tikwan jira kan thla ka fian chan ve chuan mar chapui hi kian kan phel phet phekanga chapui ro kan thla ka chuan tuna chuan puron sen hi pum liam tha deuh pum khat yan puron sen hi kem na ron brown deuh kan ha kang yan puron sen ko lo hin ko a chuan so tin hi kun hoi ta tel pakhat na chuan puron var kha pum khat chuan marcha hring hang hi gas kan si manga puron var le so tin kha no ba min deuh hon kan hak le khatang yan puron var le so tin kha lo hin ko a chuan ei em kan kha kang ei em hi yan chan ve chuan marcha powder arong ti moi tu yan chan ve masala engma ka mang don lo jira ka thak bak kha chuan tomato hi pum khat hian ka graina tomato hi a hel hi manam tur ni lawa ti hian kan tok min ri sakang hian tomato khan tel ron chuak to a chuan klem kan leng kem te tak klem a hnuang chep turin hian tu hi kan ki so le ri anga hian a lo so to a chuan alu hi kan thla ang alu hi pum ni ti hian ka chhuma chi tlem ka ala ka chhum min sa a chuan chumi hnuwa kan khe a ti hian kan chan chodan kha tlem a din deuh anga ya chaw som lo khan chuan tuna chuan broccoli hi tui ka chuang sawa chi ka ala ta chuan ka thla ka chuan tomato pum ni ka tel bok ta tomato po kha tui sawa ka thla thau ta tel fry a khan chi kha kan thak thina mai ro chu tomato he pya ka tel awang hian tela masala vel puron var vel ka fry lai khan chi ka thak lo ta tuna chi ka thak ang a chan chu tomato ka thak do na wang khan ka thak tel fry a khan chi ka thak lo chuan te kan chuang le ringa voi khata ron sawanga chuan chi kan thak ang so to a
hian chi kan thla kan chi hi hian chuan vel chan chu broccoli vel kha alu te po kuchum khan chi te thla ko wani alu tuk kha lawa na kha kan kha chi kan thla kam la kan broccoli hi sel em ma ei zeu zeu tha hian kan chin le ram bang ve an gas kan si manga hian alo min ta a dania kan thla kan nei lem lo chuan ngai khel chuang lo kan chak le na kan suak chuak kan suak chuak na thil boi thak te che mani lawa atui boka sa chin ve che wanga cho chi phek ka cho mui kha ti hian gat khula nei ram chan lem lo cho la hoi khel chuang lo ta kha ni